Vuin hi December ni somthum pakhat sang ni somni pathum ani a he kan chung kwa po kum hlui thla turin kan chuaka kan chante in lama kan riak do na zan in chu kan kal me ka he kan kal konga kan han lut koya heta shopping mall ate chuanin zan lam kan ei tu thil te kan leyanga tin helai vel hi kan han tlo koi zwai zwaianga chuanin kan kum hlui thla zan man dan te kan ron da chawanga chuan entin nge Japanese hawin kum hlui thla zan an mana New Year an man ti ang chi te kha in lo shat ve du takin shat zen lo ni wang khan tlema zong te ka ron da tel venga mo kha chuanin kan video te to plengin min lo en sakle turin ka ron son ngal cheu kan shopping mall kalna chunga khanin heiti hianin tlema zong te an lo chei ve kan han chho ve china kan kalrem chang bok nen tuna hian daru kalari lo dewa dor vel te po hi an khar chan to a ni somthum pakhata hi chuanin an hong re ngai lawa tyang la ya chuanin ma taka dori an khara chuanin zan hun hi ni somthum pakhat hi kumhlui hi an chung kwa yan thla ve china ni chung ko chu ei khom te enge chen om te nen te chan te nen te ti khan hu hawin an mang hau china dor zong zong hi ma ta kan khar china he tu na pun an khar chan to a an au dum to a man mo dewin kan han kal ve zoi zoi a chung lama
kan bazar zuai a hek ei turvel kan leia zana ei turvel chuanin hei kan man hmo tlang suau suau khawp mai an khar tawh dawna kan phu suau suau a maw a kawt atang khan hei bus kan nghak leh mek a kan kalna tur lampan tur bus kha bus pawh hi a tlan rei dawn lo a zan in chu ke tor zela heta bai Zubar. bukbon le senge pa le alu Lên xe với con sạch lên. Khách chạy cái cạnh đó bây giờ bà khi khách chạy. dar kwa chaw la re Đi ra xa nhỉ? hei kan ria na tur hmun kha kan thleng to a chuan kan thleng chai tur te kha kan han siam ngal sok soka chopa ngai ei lovin tiang vel han kan in hno puara tuna hian dar kwar vel a ri deuh tran che a chuanin ti hianin kan hmang ve dawn ni keimah te hianin kumhlui thla kha midang ero manrem chang an om ta lo a zan in chu Tụi ai mà cho chơi cái đồ nó lớn nó có chơi. Ở bố cái bún. Thôi, tha rồi. Cái lúa mình lúa quy ta xí. Chanu Chili do lắm to Anh sao cái thank you thì phật lắm. Anh sao cái lớn mấy tỷ lắm. không phải đôi mì Thank you. Thank you. vàng này thế Anh biết chưa nào? yo Wow. Hello, let's say. Hey, sticker. Wow. Thì các Adam po không có cần sir lắm. Lâu lắm. Can tell us something. cái đồ tù là phát xuất về À vậy em này. về em cũng xuống nó bài tù Ai được cực với lạc hạt. à Cái yêu ba hẳn không xin tiền. mi quán chui na mi Bak today. ui bắt tivi ui ha Slite. ui solitip te ui te nong lút tục Hyper. ui phân te ui cái tiếng te pe chu he ra Ha tu marker te. Sorry. ăn đi sắp Marker. Marker. Paper marker. ui tiền tốt hay mà hết thì nhẹ razor mi Marker te nga. Anh gì em Marker. Oh, marker. hey. Tới nọ bò. highlight na to Paper cái khăn in đảo về là mà. Long lat size. Nuôi sáng hay là nuôi sáng?
Halagin. Cái trái chị từ nuôi sái tệ. nuôi bột sắc Ama bo tak bakje te ne ka bo. ôi lệ nó 뿅 in thiên là này á Sante. Kalau nak tukar minum betul. thay chị bày chị là Tentang cibek. Lo zin lepas tu. bye bye love dẫn lại ya bol hiểu bậy kumina bol hiểu bậy to bơ na dar so bani mình so min là đi đâu kumin bol hiểu bậy to bơ mi te vel en tu kan vak chuak kan ni New Year chị bày Apa ni? New Year chị bày so bani Tôi cùng một cái hồ o tuna hianin kumsang ni somni pali kan chuang kai to akan kalkonga na chin khanin dar som pani a pel to a chuan kum thar aron ni to a kum thar dam taka min shrai thleng tu pathian ni na lom thu om se helai hmuna hianin Japanese hawin kum thar aron ni khanin an strai na hianin an pathian biak na khan an kalchi na lom thu soi na chong chai le shisel na te mo kum twana amal som na dil khanin ti hianin an kalchi na ni anin line dul me he kan kal do na kan han en chin do na kan lam hungai lawa ke ni pon an chevel en turin he kan kala a che ang karon ti langang kum thar alo ni hian ti hian hei lom thu soi na che amal som na dil te khanin an kal china chuanin ni khat ni hni ni thum chung hianin an kal chin boka strain hi alun em em atiang huna hian mi meeting deuh thaw hi hei an ma ni ring na anga ni chu an kala chuan a kot vela hian ei tu te an zuara ti khan akal hau ei tu khamo la ya hian an lu ma in tuia oma aswana a om boka fian ang kha fian lian ang kha chuan an kutan sil phot china an lu ma in an kutan sila chuan in a chhung a son an lut phei china amai ro chu ke ni chu kan lut phei don lawa hei pona chang hian kan en ringota hi han lu ve em kha chu kan du cha lawa kan en ve chak deuh bok si nen khanin hei kan han en chin ani hi chuanin zan hei zana kal lo ho te po hi chhun lama ni khat ni ni thum chu in an kal do na Japanese ho chuanin Christmas kha an chol ve lawa ma se kum thar a hian an chol china kum thar ni khat phei hi chu dora in khar ve ka eng main hong lawa chuan ni khat ni ni thum chung khanin alun em em a an om dul anin line dul mai china mo hok dak fal em te nó mu chak em o hey ti hianin akota hianin akal haute anril chama an ei du takin dora om china til chi sang sang an zor china ke ni pon hei french fries kan lei do na nè cá vào đâu đấy nó là nghệ xuống quả ta anh tầm xia đi nó anh lằng lâu rồi mà bố xuân lạnh lại tất cả Max đã lâu vậy là tôi già đều tôi nha cái vợ lâu bốc ra nó hay là hàng gần nó ý xem giống má vì
be. Ano ang thousand ni income to how income man ito. Live service. Dần lai trong trai to how. Nấu bằng tết thì anh mình về trắng thang rồi ôm sẽ rồi. Thì han cái những ngày thua bấm nhận mà. Zelaya chung ko rin pinamaya. Dahil sa kanila. Apoy pangalyate. Sụp tê gần in luộc mày đơn mày. Anh ấy chắc tụt phát kiệm nào rồi. Creepy tụ. Nó ôm phèn luôn. Pakat la robay te pakat. Hey, strawberry. A plain ka do de berzo ka ma ka. Cheers to the one. Kan ho to a video ti top nan changban ding la hi karon da venga i ka video lak chu ni chuang lawa ma se internet atanga kalak chon vele na in lo mu ve du takin katia ti han Japanese ho po han changban ni an deng china ma sian ni chuanin an chum min vek phota ti han an deng china tin an changban den hi til chi sang sanga i enge design sang sang kan ti don mi te ang khan an siama chunga til thum te an da china siam dan hi design sang sang oma chuanin tu na kan mu ero hi chu kagami muji an tia Christmas walk vela chuan dor tina mu turin oma an traditional dessert ania decoration a in tinin an manga an room a tele an entrance sa te ti khan an da china ni an e ngal ngai lawa I anu New Year celebration a zo nu January ni som pakata khani kagami biraki an tia an e chau china chuanin ti hian New Year ron ni cha khan an pathian Toshigami in a ron tlo anga hemi kagami muji hi an lo offer khan van ni na kum tharata na keng ni an nga ya in tin me ya mu turin a omani kha kha chuanin tu na kan mu hi osechi riori an ti hei achunga han e tu chi sang sang a oma achunga e tu chi sang sang te hian in omze sang sang van ni na akeng vek ni in an nga ya kumthar an e china New Year food an ti a kenin kumthar wai kan chiang khan an ni pon an chung te le an chen rual thatin an e ho ve china ni te chuanin kumthar ni chuak ma saber mutur hianin an tho ma em china a hu hau te khan an en china tian ni chuak ron en pa khanin an lo chung trai china kumtwa na hlim na te shisel na te le nge hau sak na mal som na te kha an lo dil china ni onle khati zong khani mai se ka soitel lo tam taka oma ma se tun chu matan chuan khatiang zong khani se chuanin hei kan ho don me ka kan riana lama changin ke ni po in hi January ni khat ani to a kumthar kan chuang kai to a chuanin hei kan ho anga ti hianin in chu dor zong zong te le office te po in khar vek meya are chuap meya hei kan ho konga Japanese how in khom na chin chu hei strain kha ti hian min tam mup mup khop meya kan video lo en tu zong zong te in zawain kum thar chi bai in tan kum chat kum lo ni cheu ro se bye bye vek ule